Election duty police a chin hriat lohin a awm. November ni ruk kum sanghnih 23 election duty a Assam atanga lo kal Ngopa Middle School two Camp a awm. Sabin Nath chu chin hriat lohin a awm mek a, Ngopa khawtlang leh police ten an zawng mek. Ngopa khawtlang hruaitute hnen atanga zalen thudawn danin Nine Battalion Assam Police Sabin Nath Constable number ten chu nimin zing daruk leh a chanve atang khan chin hriat lohin a awm a. Zu vanga buai thin nia sawi a ni. VC leh Joint NGO angin a zawn hna thawh mek a ni a. A duty puite pawhin an theih ang angin an zawng mek bawk. Ngopa ah hian Nine Battalion Assam Police te hi mi 92 an thleng a, hmun hrang hrangah camp siam a ni. Ngopa khawtlang hruaitute sawi danin Ngopa thenawm khua te leh Ngopa chhehvela Police Station leh Outpost zawng zawngah information pek vek a ni tawh bawk. Inthlan duty laiin police pahnih an boral. November ni ruk kum 2023, Mizoram Election Department chuan election duty laia vanduaina tawka boral Zlalmon Zuala leh Lalfakawma te an ui thu leh ram tana inpekna te chhuanawm an tih thu an tarlang. Election Department in nimina an thuchhuah an siama an tarlan danin P2 Polling Station 149 a duty tur polling party te chuan nimin ninga Kum 2023 khan an duty na tur polling station an pan a, DEO Lawngtlai District hnen atanga thudawn danin a tarlan danin Jerusri Police Station 36 Tuichawng AC Lawngtlai District a duty tura chhuak te chuanna lirthei chu Udalthana one bulah vanduaina tawkin a che sual a, C 278 Zlalmuanzuala. 4IR Battalion chuan nimin tlai vek dar nga leh min sawm khan C 580 Lalfak awma Second IR Battalion election duty a Champhai awm chu District Hospital Champhai ah vanduai tlak takin pancreatitis vangin a boral bawk. Election Department chuan election duty laia vanduaina tawka boral Z Lalmunzuala leh Lalfak awma te chu uiawm a tiin ram tana a inpekna te chhuanawm a ti a. An kalsan tak an chhungte thinlung takin a tawrhpui a, hun harsa tak an tawh mek karah Pathianin a awmpui a, a venhim zel theih nan duhsakna an hlan. Miss North East ah Mizo nula pathumna. Miss North East kum 2023 thlanna neih zawh takah Mizoram aiawha tel Jennifer Lalrinzuali Renhlei chu top three zingah tlan a ni a, pathumna dinhmun a luah. Pathianni November ninga kum 2023 zan khan Sikkim khawpui Gangtok-a Saramsa Garden-ah Miss North East kum 2023 tlanna neih a ni. Nagaland atanga Beauty and Aesthetic Society of Nagaland, BASN, Miss Nagaland Organisation kaihhruaina hnuaia tel Kenei Rise chu pakhatna niin Miss North East kum 2023 crown khim tir a ni. Pahnihna chu Assam aiawha tel Anamika Bora a ni a, Mizoram aiawhtu Jennifer Renhlei chuan pathumna dinhmun a luah ve thung. Miss North East kum 2023 atana tlan Kenei Rise hi August kum 2022 khan Nagaland-a Melori khawpuiah Miss kum 2022 atan tlan a lo ni tawh a. Miss Nagaland kum 2022 tlanna first runner up dinhmun a lo luah tawh bawk. Hetih lai hian Miss Nagaland kum 2022 title hum mektu Hikali Achumi chu Miss North East kum 2023 ah hian Miss Beautiful Smile title a dawng. Mizoram aiawhtu Jennifer Renhlei hi Government Aizawl College Miss kum 2022 atana thlan a lo ni tawh a, Republic veng nula a ni. Miss North East thlanna hi nikum khan neih tan a ni a, North East Beauty Pageant Organisation, NEBPO, te buatsaih a ni. Miss North East thlanna hmasa ber chu Nagaland khawpui Kohima a Cultural Hall ah nei a ni. Hemi tum hian Meghalaya aiawhtu kum 20 mi Irene Thakur chu pakhatna a ni. Nikuma Miss North East thlanna pakhatna Irene Thakur hnenah lawmman sumfai cheng nuai khat leh singa hlan a ni a, pahnihna in cheng nuai khat dawng bawkin pathumna in cheng sing sarih a dawng thung a ni. Khati zawng kha ni leh phawt se, ka channel te milo insak a, milo subscribe thin avang lawm thu ka sawi a, milo insak a, milo subscribe zel turin ka rawn sawm bawk a che, ka lawm e.